Chibaile ve kule tunchuma chuan As the Gods Will ti movie kan clear ho don ani he movie a hian high school zirlai te chu tiluina game hlom tak khel tir ni in chumi phena thilom chu an she ho lo annun chwa theinan chu game a chuan theitop chwa bak du thlan turan nei lawa andam chuak zo che MT lo thir ho teng u Japan Rama High School pakhat ron langin classroom a zirlai no pang pakhat san chuan Dharmasan Gagarin game a chanti nenan khela infiam na chul limom thin ma se chuan game khela chuan annum na ader thong hli a Dharmasan game a andan siam chu holam hle in Dharmasan chuan blackboard lam hoi pa in class saturani no pangte chuan arun kal nei bok turani ma se arun hoi leta la saklo chuan no pangte chu chemia lovin an lo om turani thung a che mon om vai chuan chumi chu pai chuani in thisena an changhal donani ti chuan no pangte chu amalte te a chuakin pani chia an banga chungte chu sanle a thian thaber satakian ni an pani chuan Dharmasan thil ti a thlak tak chu ti top tura thok dunin hun zo main milem nunga thil me tur chu an me mananga ya ani lo chuan an thian te angin thi chian ma ba kani hun tiam chin zo ma chuan sataki nunga sanlonin zuan pa chuan milem nunga baton chu me atum ta a an din mun chu hlom hle in hun claim te tak tak an ne ni atopa san chuan metman lovin gema an chakwang chuan an him dun le bok ma se sataki lu chu puak ta popin athita Dharmasan game hlom takadam chuak tur chu baton metu zok chau kha lo ni san chuan a thian pala sun lai mek chuan an classroom kong ka loin hong thutin meiche pakhat ichika lo luta an skula no pangjong jong chu game a chuan an tela lo ni ma sen zinga tlem te chau chu dam chuakin ichika le san chuan skula tanga chwa dan turan ngei to ta a ma sen school chu inkal tlatin tan chwa ngei na aum ho lo atopa gym thlingin no pangdang dam khu chwa na zong ve mek ti chu an ba mu a ma se game lo om tak chuan alo la nga reng zo ka lo ni sport hall a no pangte chu mouse costume in bel tura shilin maneki neku no telem lian pui chuan zuin aman vai chuan ai don ani chu game ti top tur chuan maneki ku ngonga ring biala ahun top ma daran bom lo nga ya chu thil chu ol sam ho lo no telem chu ache jeng wang le angonga thir bialom chu asan em wang ani anjinga baseball thiam chuan chu no telem lian pui chu ne tumin voi thum lai mai angonga ring biala chuan bol avum luta chu bol mang chuan no telem lian pui chu ron hoin ichika chuan dar mum chu no pangdang te pewata no pangte chuan dar chu no telem ngonga ring biala chuan vomin ma se lo man lo mai le dar chu no pangne na vom le tin banga chuan avain so chora athizui ngal ta a san chuan ngai dan thar nein ichikai ro man na siam pui tur chuan roma kalsang turina soma relo te nuwa run chuakin an pani chuan basketball tia thil an lo keng chuak ve ve a san ro man na chuan ball an tuam ve ve chu no telemin dar mum zo ka shang lo turin anga ya san ken zok chu tlem tilangin maneki ne ku chuan basketball a keng ti asiani ti chuan ichika ball vom lut tur zok chu zuin ahan vom chuan rang tak main zo telem lian tak chuan lo beng pera ichika po atu chiang le bok ma se maneki ne ko chu bumin ichika ken chu basketball dik tak zo ka lo ni ichika in lo ti boy lai chuan shan chuan dar mum chuan han vom tamai le ma se van duai thak tak mai na lut lawa an thorim na cho thon ta ni ma se chu ti lai chuan takaru chu rang takaron zuangin rinbial chunga chuan dar mum chu ron da luta game a chuan an chakta ni takaru chu no pangboy na siam pho thin ni in a thian boral ta te mu po chuan shom ti na nei lem lo ichika sanle ama chia chu bang to in maneki kineku chuan rang takin guest room khatla tin ron ti chuaka anni chu ni kho shelvin anom zui ngal bok
mi puite chuan TV a news chu lo ngai ven thapin mun sang sanga high school no pangte chuan in fiam na rap thak tak san le midang te ang chuan an local pui ve meka game a chakna changte chu cube lian tak bo ruak omma chuan an ding le don ani ruma sanaron har chwa chuan middle school a thian nai tak selko chuan aron ti phuta jok maile ka komi game an khelangai le don ta dan mol mang tak zom tur ni in mai mi chingin game a telte chu an thu tur ani kokesi dolls te hla sak an ngai thak nuwa ani chuan minute som chungin chulaming chu an soyangai don ani an rin dik lo wei chuan notelem chuan amita tringin laserin a kap dona an rin dik chuan notelem chu ti chhiat ani ve thungang game dot le tan cha bi pek ani don ani san le soko chuan high school no pang yumi le mikinori po ruma chuan an mu a yumi chuan chanma saberin ma se dik lo lo mai le alua laser manga ka ni in mikinori po chu tiang bok chuan ka ni a san chu game a chakhlowin triklem te mang chuan game a tel ve mi alo soko po a qualify ta game dot le a chuan an tel thei don ani chabi an lak nuwa san chuan game a tel ve tho i kyo chu mule in kokisi dol hlom takata ron tlan bo ni yuki chuan notilem lakata an him theinan chuan an kutaning kaitla tangai thosoya ti chuan in kain kakisi chuan aman talawani soko chuan akut tha haulo turin san chu ngen bok mase ichika chu man mo takarun tlanin kakisi chuan alo zui ve mek bok san chuan soko ku chu thlain ichika chan him theinan akut aban te jok si a chu thil chuan soko chu tilungai hle a chan chu me chidang kut avon wangani san chu aruka lo mangai rengin ain ti hlum dona ama chan chuak to ni wangani kakisi dol lakatan him nuin san le achan ti chu room danga game tel ve pani eg le kotaru te chu wa mule in dolian pui lu lo omin chabi kwa pasari le sana lo ombok sana chu nungin chumi omzia chu hun tlem te chaw an nei ti nani anni chu pasari ni in chabi chu pali cha omthung atopa tokaru lo kalin chabi pathum nei nan game tel ve dang te chu athat tariap maile aum zat tile chabi chu in mil cha rang tak mei chuan han thun bata dolu lian pui chu lum thain chumi kwa chuan an kalangai ani an thomno thak turati ni in leikwa chuan lu tura shil an ni bok atopa room vot tak le vura khat vek chu thlengin chuta chuan soto kamo game an khel don ani savom lian pui chu amami ti anglo takin angai nat om le maya game po ol samte ni in anrinom le omlo endik an ni don ani siro kama thil zo chu dik takin an chang turani masedo tan soini vai chuan ti chhiat an ni vek don thung siro kama zo omna ma saber chu anei tur du zong ber ni in zoldo taka zo nuwa anni chuan ol samte nan changa maserun thinrim thutin anjinga pakhat chuan do ta soi thoron soi chuak tamaile minute ni chungin anjinga do soi chu anzon chuangai thole ani lo chuan an chhiat vek tur thoshil bok ti chuan an ni chu in pu kwal tonin anin hnial buai nuwa anjinga tamjok chuan iukyo chuan ring tabera engma shi chiang lawan pu na chuan iukyo chu atilung oilem lo chu vele siro kama thinrim chuan ataksa chu atinging ta dot tota anzawai chuan hlawin an auna sa hleni siro kama mi fel takni chen chu mi swal le hlom taka in letta siro kama chu zo na danga kal le in savom lian pui chuan sanan mu dan chu azot tahloma takuru chuan zep lovin angai na tho soi chuti lain ichika le soko chuan zo na chon chang thei mai lo achan chon ngai nat ruk wangani ti chuan siro kama chu thinrim le in anjinga dot soi nom wang chuan an ban ta thut thut mai le soko omda na tangin anni chuan dot soi an pu a san le chikai ro chuan siro kama ma a an lo tran thung thudik soyan ngai tlatani masen jinga tamjok chuan soko mingan soi chwa to wangin atorangai tlat athi ma chuan manata to lo mangai thin thu sana chu shilin sako thi chu sanpo chuan shi omati hle a athinrim na chu ring taka awin en chitha a ti chuan siro kama zokin do ta soini ti an chuak ta san chuan siro kama chu savom war ni lovin savom dum lian takani zok thua soya siro kama chuan rei tak do ta soi zo kaloni san rin dan chu dik nge in siro kama taksa chu aroin thak danglam ta a ti chuan game a anni chu chakin alabang ho zong chuan game an khel le na turmun chon theng le ta russian kul danglam takni in chuta chuan matayaska dolin fiamnan an khele dona game top berin to don bok hemi game a chuan toima berin nitlak ma buran petman chuan chumi chu chaka puan ni in
child of God ni na an pe don bok mase buran pe chuan silai puakin abul naya prayers omte chu an thi thei thung ani prayers te chu anin bi ruk siak turani a pakhat chu miswal lema changin midang bi ru ho zong zong zon chua nuwa tani na da turani ti chuan thumvorin atopa takaru chu miswal lema chang turani a tiang sena po fu wangani mase players maya mu ma lo chuan hun tia ma chu man theilo san le midang pathum te chu kola biru tura tlan batin mase takaru chu fing takani ichi le kataru chu muwatin tani na chuan da wata ichi ka mu po tan thil har sani lo son chau bang to in takaru chuan tang dun tur le an pania chak tur chuan san chu aw ta chiam chiama san chu bungro da khomna biru in ngaidan thatakani ta sipairal thuam le om pho te chu mu a ti chuan chungral thuam te chu in belin helmet te khum chung chuan a bi rukna taron chuak ta takaru chuan man theilovin achan chu an mai chiang taka mu lo chuan an game danin a phal tat lo ni san chuan takaru chu bum thein chain mang chuan a thlung ta a chumi nuwa kula kham uma chuan zuang tha in tuipui nen anin nei hle a chaina thunzom takaru po nuk telin chwa tum lai tak chuan sanarun lang le a har se taka takaru ron lon chwa lai chuan sipairal thuam ri tak manga o tir tumani lotling taka lon chwa nuwa bur pe tumatlan watin takaru po arwalin lo tan ve bok mase takaru chu chawin san chuan bur chu pet ma sata zoka matias ka dolge ma chuan chaka puanani mase chu min huwa engma thleng zui lovin takaru chuan makati le a achan chu achak lo zong zong te chu thitura anin ngai wangani matias ka dol chuan puak thei thil te chu dotani thule game ti hlom na so ni thu soin game an chaknu chuan players te chuan game bua sei tu te pek popsicle mang chuan an loma takaru ti lo chulhim tlang hle in ichika le san chon thu sanga game zo nuwa an thil ti turte soidonin mase ichika mel him tak mai chu lungai na melin aronin thlak ta a khur zoi zoi chunga trap chuakin athu tiama hlen thei don tak lo wang chuan san hne na ngai damadilani atira san chuan a shithiam lo hle a ice cream stick a han en chuan bingo you are alive te alowin ziaka ichika ice cream stick chu en vele in athi tur tholowin ziak thung lelama eg le kataru pon ichika stick a in ziak ang bok chu nein takaru ero chuan sana donang cha thilin ziak chu keng thung ani chu him hle in game a base ang tak athlen don wangani chumi nuwa matias kya dol chuan eg ichika le kotaru chu laser manga kap ngalin an taksa chu ke dar tavek maile game top nuwa san le takaru chu ki blian tak chunga ronin lanin an noya chuan an chaklum nan mi pui chun lo aw dur dura takaru chu lim hle in sanai ro chuan shomati a achan chu athian hlu tak tak te achan bangani san chu bidong ememin pathianom lo thua soi sep sepa mateak ska dol pakhat chuan athil soi chu lo changin geman kheltak zong zong khan pathiana hnai tir tur thua ron soi ta mia maile chu athil soi chu om jenei lo ani bik lo achan chu gem manga chak zo lo te chuan pathianom puina an chan lo point an thidon tho tho ani